Tunlaia Justin Bieber lan dan hian fans te rilru a ti hah khawp mai. Kum sawmthumna hmang mek Justin Bieber chu New York City ah hmuh a ni a, a mitkhur a thukin thinrim rilru deuh hmel a pu a. Fans te rin dan chuan a nupui Hailey nena an inkar a that loh vang a nih an ring a. Justin leh Hailey te hi kum ruk an innei tawh a, fapa pakhat Jack Blues Bieber nei dun tawh bawkin kar tawpah date night neia an chhuah dun thin hmuh fo ni mah sela thuhretu in Dailymail dot com a hrilh danin Hailey thiante chuan Justin chet dan thin mawi lo tak tak te vangin Hailey chu Justin kalsan mai turin an hrilh thin tiin Hailey hian Justin vangin an inneih tirh atang tawhin hreawm tam tak a tuar a tiin Insider chuan Dailymail dot com a hrilh ve bawk a. Hailey hian a hmangaih lutuk mahse Justin erawh hriatthiam har tak leh thunun theih loh mihring a ni. Chu chuan tum lawk vang pawh ni lem lovin natna a siam sak thin tlat a ni. Hailey thian thenkhat te chuan thurawn pein Justin chu chhuahsan turin an duh an ti bawk a ni. Enge in ngaih ve dan? An inneihna hi a chhe mek em ni?